Taimak na le rinawmna mipa naupang pakhat hian dawr pakhata an phone chu hman a dila dawr nei tupa chuan a phal thu hrilin naupang mai in chutia phone hman a duh chumak ka ti deuh awangin phone a an tu soi chu alo ngai thla a naupang chuan kapi in hlo nan I huana phul kha ka lo rawt hniam sakang che chu khawngei na ti a phone a ron chang tu chuan a poi hle mai midang ka lo ruai to a ti a naupang chuan kapi tuna I chhor lai hlo I pek zat ve chauh hlo in ka tho sak theiang che a ti le a biak nu chuan tuna ka chhor lai a hian ka lung oi to ke a tok tha ka ti a ani anga thok tha hi chu lo pek tam deuh po hi poi ka ti lawa a ti a naupang chuan ngen ngol takin kapi mun po ka phial fai thiam veka chhuat te po ka not vek don bo ka lom huan sam lo po atul a piang ka thok vek mai ang a ti a phone a biak nu chuan ka lome ma se midang mamo bel ri lo tlat mai tuna ka roya hian ka lung oi a ti a mipa naupang chuan himmel takin phone chu nui sang chungin a dah ta a dawr nei tu chuan khawngei le mak ti mel taka naupang chu en chungin I dil na an hnar chung che po in ila hlim em maya naupang hlim thei tak I don hi chutia na tho tur I mamo viau chuan kan dawra hian thok ve mai ta che a ti a mipa naupang chuan angai lo ve kalome a ti a dawr nei tu chuan hnat kha I mamo mel si a ti a naupang chuan mamo lo ve ka va biak nu chhor lai kha ka ni a ka na tho dana ka tho that le that lo ka hre du a ka na tho na nu ka va bia ani kha ka na ka tho tha ti ka hria a ka lom tak zit ani a ti a pathian rong bol na ani emo ti sanna po ni se min chhor tu mitlungin kan thokem ti hi hring nuna thil poimo mer zinga mi ani nge yang